ole ton rum chu kamit tui ti tla hial thei thon thu ngai nom le thin lung khoi em mai kan ngai thadon anga he thon thu ngai nom tak mai min chop chua sak tu hi gosa gc ralte ani angelte thazar noya ti in athupui hi avua chu December tha khothiang eng moi tak chu nidang ang bokin avotin boruak anom em a mitam tak chu nidang ang bokin an na a kaltur le an nun phung pa ngai le an eizon nalama kaltur in an in pu cha meka ma se chu ni chu Lincoln Elementary School no pangtetan chuan nidang aya danglam le ni poimo tak kumtluana an nga lel em ni Parents Day ani awangin tupo mai chu an phur em a hemini hi chuan no pangten an nu le pa te skula an ruain skula function ro pui tak buat sai ani thina in ti limna te in khom na hun te man ani thin ma se naw pangten anuam an ti ber ero chu an thian te le classmate te zinga an nu le pa te na tho le an chung ko din mun te chuang taka an pholan theina hun ani awang le an nu le pa te awanga an in ti thei ve thei hun ani awang ani ma se chuni naw pangdangin an ngalel em ni chu ke thi tan chuan ni hu phur om le ngalel om lo ber dam chung pon thlengai lo ma se poi ati lo tur khopa hu phur om le ni sakei ti thei hial tur ani tlat thung si a zinga chuan ma taka thowin nidang ang bok chuan school culture chuan a in siam le tana ma se nidanga a school culture phur mel ero mu tur a om reng lo in noya chuan a chuk thla a fricha eitur om chu ein tiffin chu beka chuan a khung mola ti chuan ngoi rengin school lampan chuan a chuak ta a chutia ama a ke a muang changa akal lai chuan angai tu ana ero chu akal thui hle a engtin nge skula chuan lam asiamang engtin nge a thian tele classmate ten an ngayang trumdang ang bokin midang te nui sat bur le deu so na lo chu mabak anei chuang lo ti in shereng chungin ngoi reng chuan hoipo hoi chuak ngam loin ama chuan akal zela ma se an hoi chuak le meu chuan an school tual zola chuan alo ding reng to a tun trum set zong an school kong chu nai atingang mai school tua zola chuan school naw pangdang a thian tele classmate te chu an nu le patnen an lo om khom lai laya ral khata naw pang nui ri le khek tuar ri te chu a hriat mai hau lo ma se chung hlim nui ri le chung ko hlim taka om khom te chu atan chuan alungai tibel cha tu le rual ona tizol tu mai an ni si a chumi hmuna po chuan om rei lovin chak takin school hall lam chu apan nala dar som pakhat arik meu chuan Lincoln Elementary School hall a chuan students le an nu le pa te chu an thu khat der to a then an ti mol lain a thenin an nu le pa te chu in mel ri tir na te nein chutia an ti ho lai chuan stage sa chuan school principal Miss Judy chu aloding chuaka chutia principal ber stage sa adin chuata ka chuan hall chunga tong rimur murpo chu are ngal veka mitin mitchu Miss Judy chunga chuan a fu a atu soitur ngai changin stage lam chu an thlir thupa chutia are felta mo ti a chuan Miss Judy chuan otliang thatak le hoi hom takin chumini a function a local zong te chu alo lom thu le function a an ron tel pui the awangin lom thu asoya ti chuan Miss Judy chuan program kalmang tur te chu asoi zunga Miss Judy thu soi zo a chuan school naw pang te chuan an item sang lam te zai te le drama munom tak te chu an show a chutia so te an nei zo chuan program pakhat chi an mabak ta chu program chu naw pang zong ten an nga lel ber le nuam an ti ber nu le pa te introduction hun ani naw pang te chu amal malin sei sa kalin mi pui ma a an nu le pa te introduction nein an chung ko chanchin te chung kwa a an hun man lim om ber chung chang te an soi chuak thin ma se chutia naw pangdang an hlima an phur em lai chuan kil khata ngoi renga lo thu ke thi chuan a hu phur tak seta theini se chu mun atanga thlo bowa mun hlataka kalbo dai achaka ma se thil thei ani si lo akawatla achan vo chu a hlen ve ngei chu angai don si a ma se enge asoyanga chu stage sa chuan eng thu nge adin chu pui ve ang azir lai pui te chuan an chung ko chanchin lim om tak te an soi anga anin enge asoi ve ta kang
azamin arilru amang ang takseta ma se ti thei anei silo chutakara ani pheichu an hotu te du sakna dongin zai tura ruat ani le ngala akawa amo phorna tla chu athu ani in arit zual big ema amang ang takset ani ti chuan naupang te chu pakhat te in stage a chuan lonin introduction le chung ko chungchang te chu an soi chuak ta a chutia Lincoln Elementary School Parents Day function an man mek lai chuan ke thi te in lama ve thung chuan ke thi pa puri cha ta chu azan mu alo tho ve chi a zan lama alo in na sat deuh awang in alu chu alarit bur maya mengfi amang lo chuan room atang chuan aron tho chuaka fridge chu hongin eitur azonga engma eitur amu silo awang chuan vin deuin ke thi chu a han ko tuara ma se changtu an om mai lo awang chuan thinrim takin inchunga ke thi room a chuan a han chowa room a chuan lutin ke thi chu azonga ma se amu lo awang chuan a thinrim in rosa chu room chunga chuan a vei thuaka azai dam na in dai to heklo le room chung bungrua te chu a ching dar feka lekhabu om te chu avom darin khum in thlep fel te chu a pot chuar chheveka ma se chutia khum asing saka ke thi lukham a choi kan chi chuan lukham noya chuan dairy a munol maya ako matanga en ringot po chuan chu dairy chu thilpoimo tak ani ti a hriat ngal maya ti chuan richa te chu khuma chuan a thu a dairy chu a keuta a ma se arin lo deuin chu dairy a chuan thil engma alo in ziak lova ti chuan an keu thuaka ma se chumini an man mek ni in ziana chuan thutlem alo in ziaka akara chuan lekha uluk taka the alo omboka chu thil in ziak chu richa ta chuan a chiar ta a nu voina kan skula Parents Day function a omdona sin thiantele classmate te chuan an nu le pa te an hroi vek dona ma se ke ero chuan tuma hroi tur ka nei ve silo ifanu hi i khongai ve lovem ni mi zinga nu le pa tel lova a hoi hailu tuk tur hi i en ngam donem ni thiantele classmate te nuizat bura atang le mai tur hi ingai ngam donem ni nu ladam ni la chuan engkim hi a fel vek mai tur mi zinga po karwal otbik lek lawang le iboral atang khan kapala chu zumun samuna talin chunzan zomin aruya zu chau ngai to in ahun amanga achang hi chuan ke ngei po hi atan chuan omlo ang mai kani asin voina kan school program po hi hril po ka hril ngam lo sin nu voina hian ladam ni la chuan chungkwa in kan kalve theitur ania tero kan ho tu ten zai turin min ruata nang om la chuan i hladu ber kha kan sak chianga kapa hovin kala sak tur kan zir le dial tur ania nu kangain kamangai tak zet chesin voin ni atan tal chuan ka kianga om turin i rau thla tal ron tirang che o nu kamangai che chu thu achia zo meu chuan richata zurui harfim lo po chu a har chiang khermai afanu amangai em thin khan ti khop hian nimo mangai tu le enkol tu alo mamo a ma se apa nun dan te awangin engma alo soi chuak ngam si lo kumni kalta a ke thinu aboral awang khan dam chan reng nei to loin alo in ngaya zumun samuna atala ma se dam chan poimo ber afanu ke thi om ti reng alo threto si lo pa mo phurna a hlen lo zia in hrechuakin in sit takin akun tloka chutia dairy achia zo chuan dairy kara lekha in zep chu akewa ta chuan lekha pani alo oma pakhat jok chu ke thinu damlaya an chung ko thalak alo ni a chu thalak a mu chi chuan a in rin man ma in amit tui chu alo luang sung maya du tho takin chu thalak chu a fop vonga lekha pakhat jok an keu le chuan Lincoln School Elementary School Parents Day function invitation card alo ni a chu card a mu chi chuan richa ta chu a har chuak zoka ti chuan man mo takin aruma tlan lutin a thom no nei that per ke thinu ne na anin nei ni a hak asu chu la chuakin a ha soka man mo takin ke thi te school lampan chuan akal ta ngala chutia richata school hall awa thlen chuan naupang te chuan introduction an lo pe meka ngoi ringin tlar nung lama chuan thutmun arem ve a chuti lai tak chuan Miss Judy chuan ke thi ming chu aron lam ve ta
ma se avoi khat lam na ke thi chu akal mai lo awang chuan Miss Judy chuan voi thum lai a ko nona ti chuan le ke thi chu a thut mun atang chuan loading chuakin zoi mongin stage lam chu apanta a chutia stage a adin kan chuan a mel atang chuan alunga in amang ang takset ani ti a hriata a mel te chu mu thei khopin adanga soi mai tur helowin noilam abi ngor ngora Amazona mi pui tam tak thu te chuan a thu soi tur ngai changin an lo thlir thup mai boxi chutia ngoi renga midin ni adin nu chuan zoi sapin kanu min pui ro kamangai che amita chuan mitui aron nam chuaka chu athu soi ri chu mitam tak chuan an hrephak lo ma se kil khata lo thu apa ero chuan a hriat mai hau si lo ti chuan engma soi chun zom lo chuan mai mi chingin anu hladu em chu asata a chutia chang khat asak zo chi chuan nunglam atang chuan dimte in guitar aron riya chutia guitar aron rik ta ka chuan ke thi chu makti takin nunglam a hoya chuta athil mu chu mak awati em atet laya azai lai guitar lo per saka lo zai pui thin tu nge mai kha anitlat oi harsa avanti em ma se apa an en chian chuan mana apa zungal ve afanu thengil thak khopa zumun samuna tal thin kha ani to lo tuna chuan mithar ani to abianga chuan mitui alo luang zung chunga ti chuan richa ta chu afanu bula chuan vakal nain avaku avong fonga abianga mitui tla te chuan afanu amanga izia anem ngeta afanu chala chuan a han fopa chutia anin ku avong fong lai chuan mipui chuan ril hai takin an lo thlir thupa thil omdan thithiamin Miss Judy chu stage sa chuan aron lon chho fata ke thi te chung kwa le an pa fa chungchang te chu midang hriat thei tur chuan a soi chuak ta a chutia Miss Judy in thil omdan an soi fia chuan an pa fa in ku avong phong lo thlir tu te singa chuan nukul lawa mitui thalo reng an om lo bulami te in nem thei tur po an om chuang lo ke thi te pa fa in ku azo a chuan Miss Judy request nangin ke thi le apa chuan kumtam tak nu a anu hladu em chu an sadun le theita a chutia an pa fa a an zai lai chuan thut muna thu mi pui zong chu an loading chuaka then khat an sut lopa then khat ero chuan lom wangin kut an lo beng boka chuni tluka ni ro pui le lomom chu Lincoln Elementary School a chuan ala thleng ngai lo ke thin alo hupur em Parents Day chu apa ne na hun rei tak an inkara dai dan na bang ti chet na ni alo ni ta jok si a ale khati song khani e in za vai chunga alom thu kan soya khongai takin min lo ser sak le thau don ya kan lome